chum zirna huanga chuan kumsang ni somni pali a sarkarin Zirtirtu Chawimawina State Award apek zingami kan komdona Mizoram sarkar hian kumtinin Zirtirtu Chawimawina tlak tenena hian State Award alantrina kumina po India Independence Day okasni sompanga sangni somni pali akhan he award hi Zirtirtu Chami pali tenena lanania chu mi te chu PRC Lalruatchhunga lecturer government emaw higher secondary school Puzo Thanliana teacher government Saltlang high school Pusila Shiliana teacher government Sampai Vengklang middle school Putila Ramhaka headmaster government Zirlai primary school Saitwal te ania hengzingami PRC Lalruatchhunga lecturer government emaw higher secondary school voinia hian Kawmna hun kan nei donani hmasawn PRC chibaile ole chibaile zirna lama kan lohma in ipian le morna min shil masata che kapian le morna hi suang puilon kapianga amai ro chu kumthum lek kan ni hianin kapa na wangin sate ek lama kapa kha an transfer chumi awang chuan suang puilona kapianga amai ro chu ka seilin na tak hi chu sate ek khuwa zokani ani chuanin zirna iton chawdan te engtinge lekha I zir chawa zirtirna lam na I thaw mayan engna tenge I thaw min shil le zirna lama hianin sangkhazakwa somriat kumkhan sate ek primary school a katrana ti chuan sangkhazakwa somriat pakhat le somriat pahnia khan sate ek katangin bawk primary school a kazukal vele a ti chuan sangkhazakwa somriat pathuma polthum atangin pol sari kazir thleng hian middle school kazo thleng ani chu sate ek middle school a kazo veka ti chuan high school hi sinot high school aizola karonin son lut veta chutarang chuan pachunga university college a BA thleng kazo le a ti chuan nehu mizoram campus a MA hi kazo le ne chuan chu mizo chuan entinge ti chuan MA kazo khan o MA kazo nu a hian nadang ekma ka thok lowa kan zo chia kha tuna kan na higher secondary a hian kalut ngalani ani chuanin I tuina tak ani am ti te pokasha ta cha kom kati tuina tak atira chuan ka zirlai zong hian ka zirtirtu na hi ka tum ngai lo shim shima amero chu pathianin ka kong tura alo ruat jok te pon yang tum mi alo khan ti khanin remchang tak khanin all alo omatuna ka thona government emaw higher secondary school he high school atangin higher upgrade ani a chu kan nang fu che a ti chuan kan handil ve a kan min lo la ve tamaya ti chuan pathian in ka na tur aniang ti in atira chuan ka tui chuang lawa amero chu pathian ne na ti kan tong tra ya kan dila pathian in chiang takin ka thinlunga min ron hril ta a chumi ni awang chuan khatatang khan voin thleng hian na dang hi katum chin tami alowa tiang chuan voin thleng hian kala thok ve ne Ivania alom ompoka tiro mani tuina vakpo nila atui takin thian in han thok chawa sarkarina Zirtirtu Chawimawina State Award thlengin in han la thenia I chuanam kan tia kan lompui bawk a emi nge loman he loman mo Zirtirtu Chawimawina in lak na konga hiani skula zirtirna ikalpui dan skula chet velna naupangi zirtir dan thi sha ta cha ko matlam pui min shil them nia zirtir dan hi ain anglo kumtin hianin mani hi kanin upgrade ve te hi nga ya achan chu entirnan mai kum sang ni vel bora kan zirtir dan entina for example kan pek ang te khatun ang chuan pek chi alo ni to mi alo atiang khanin akum tel khan tun lai thil thleng ang zel khanin kan zirtir na atana ai han soifi ana atan tele entirna kan han pek ang chi te po hi mani hi kanin update ve zel kha lo nga ya tiang chuan thei patopin kanin zirtir ve a ni ka subject hi mizo ania tunlai thangthar le zolte ta ila
kan mizo nun phung le kan mizo kal phung hi an che to lo hle a ke chu he mi konga hian van nei na tak ka ne zirtirtu tam tak te aya ka van nei na chu thingtlanga ka sei lian he ni in ka hre thina chu ta chuan thingtlanga chuan atakin engkim no pan lajin kan lo tonga practical han ti te tam tak kan ne ya he mi mizo nun phung shim shim kan tual zal nun te le ram lampang thleng po in tin kan ti ve chi alo te po mi ina an ti kha atakai in kan huna sa a heng hi kan zirtirna konga hian alo poimo em maya te chuan naupangte thei pato pin kan han zirtira hetia class lecture mai hi afia tok lo thina hemi awang hian engeni mizo thil hlui kan mu ang tele khatiang ang te kha kan lakhoma tin ka lakhoma hi kan ina te kan da khoma ma se kha no pang zong zong in an ron mu thei lowa chuwang chuan chung zong zong chu athalak siamin teaching aid ang khan ka mangle ta chu class chunga te ka lecture pa khanin alim te ka entir thina khatiang ang khan ka ti thina hei helaya hianin ni heta hanin aron kenga I hemi hi mizo thil hlui te ti ani a han ke wila ti hianin vai bel ti te vakul chang thil chi sang he hemi bucha tak me hi ti hianin ron pin chhuak ani a chuanin heta hianin mizo thil hlui le puante ti ani boka heng hi ikem chhuak me thin ti na ne ro school a hian ka da deuh to patima yang emaw he chol rei deuh khatiang ang chi ate kha chon ka hon ve a chu tiang ani lo chuan school a hian ka da deuh to pa tiang khanin thian te po hianin an en ve lai la ya a tangkai ve khop hanin shi to pai chuan mit nge an khanin she chang ka hei atam khop me ina ida dan tur te kha han mit nge han mo kha cha kom ka tia chuan hemi hi I collect dan sha ta cha kom ka tia engtin nge heng tam tham tak me hi nei tur ma ilak dan khan mi she ta che ne a hau tak ve ang reng phian a hau tak zong alak chuan amero chu hetiang ti tur hian chil deuh hi nga ya chil lo chuanin ati tak tak thei lo ne ta chuan sum le pai tam tak se na lo ngai boka tin mu te mizo thil hlui engkim variety sang kha lo ni ta khata khan kan mu thei ang zong kha ani a heng lai ai zo la te kan mu thei ang tam tak kan kalakhoma tin school chol hian thingtlanga hian a shanin ka zin kual bok thina hetiang zong reng hian tiang chuan chu ba ka Facebook te ka mang tangkai ya Facebook a hian khatiang thil hlui kan lai chhuwa ka enge tiang chi te a omji an thiat lo te Facebook hi ka lut na sa em azan mutna hian muthil ma khan Facebook lo nan hian ka mang thina ta chuan thil hlui hi ka zong thina ni ami nan ron post khamo ta chuan ka lo mu a then khat ka khatiang ka du zong ka han ka mu kha chuanin ka han text wata le phalem ti te khatiang hang ka han zo ta then khat chuan an lo phala then khat chuan an phal lem lowa khatiang ang chi Facebook atanga ka mu ka le tin tu na ka thil tam tak engi muzat khu chu Facebook atanga chu kanin dora an mani po in mel hriat voin thleng ala in mu mi lo min ron thona ti khan ke in sumo ate ka lo changa khatiang ang te khatam taka oma then khat chu min phur pui em tu an ma chung chuanin ti khan thiana kanin siam ta zela an ni khanin chumi po chuan nei mai theian tia tiang khanin min lo zon pui ve te hi tam taka boka ya isoyang khan hobby nei khangai deu min ka sha kham tur kha chuan hun le tha ba ka sum le pai po iseng ni min karinga in inaron kal taila museum ang ya ni thei karinga he apalo hetia ang kolekhi eng etimela nge sum le pai iseng sa em seng avai khwanin a hloma chhut ka nei lem lowa timayang ka ti tir hei sang ni pasari atanga ka ti than khan hi a ka tan tir chuanin cheng zangai molek khan ka tana khatiang ang khanin ten voile khata lei hlok kha ani lowa kum tina tia ka mu ang anga lei chho ka ni awang khuanin enge a hloma han chhut kha ka nei chuang lowa ni tin chhut sen po ni chi to lowa timayang ka lei zong a khu noi som te hi chu tling to in karing tu na nga hi chuan mo amai ro chu ka leilo mi ina an ron donate te khatam taka ombok ta hetiam ka ti an riat khan an
chung ko ro ka pi thilania ka pu thilania tia an lo da that ve mai ang chi helaya om se hlu zo kang tia khatiang anga ron donate ta kha tam tak an om ve boka chung ten en phei chuanin a tam ve viau tawng I na wangin le I tuina piala ma khan mo zirna lama I changhem ngai na wangin khatiang khanin in seng ani a I ro pui ka tia I chuan om tak zeta naupang pon inge nyang an mang tangkai le tura ngai tele ro chatak ilaw khol khoma alom oma chumi hemi piala ma khanin kaushan le khotlang lampanga inzot lokila zirna piala ma khan kaushan le khotlanga in man dan chen te po khasha te cha kum ka ti nè kan in mang chu ani ve mai anga ni hey an soitai la ka pa hi pastor ani awang hian no pan la ya tanga engeni sa khuana lama seilian ti mayang khatiang lama zirtir kan lo ni na awang te po kha ani anga go ran le khotlang ang chi hi chu kan bel ve thei angin kan bel ve a tiang chuan ani na enge mote po hi kan han nei chho ve a KTP la chang te point tun hun thleng te point tu na chuan pawalai lama te kan han ti ve ta ka tiang kan enge mo ko shana chan vo te a kan phu lovin kan nei ve ni mai kan nei ve no le chuanin award lampang kha han le taila hetiang state award han lak te hi engang po han lo thok chama la ti me ang mo soinep na lam in akong kha thui ve ni mani pon hanin boy pui tur te kha tamin karinga ki kha mi state award ilak na konga I malak dan te po kha min han shil te cherem chuan malak dan hi ka nei lem lo mo ka blind lutuka hetiang hi ka dongang ti hi ka be sei phak ngai lo le tum ena ka en ngai lo sim thilani awang hianin ka ngalo ngai sak ngai lem lo keima tuin ti hian ka ti chho ve a heng ka thil hlui collect te po hi enge naupang le zirlai te tan kan peng lo nga zirlai hanti khanin naupang hemi kan student te le tiang te hi chu lo da thatha ila anni chu force pon ka heng hi in enangai ka tia school ate ina te ka hruaya ka tiang kha tinan ma ni local an ombok ta school a hian ka soihnem ta a tiang chuan tuna hi chuan in hemi school naupang ai ma hian college le MZU Zirlai te research scholar thlengin an mang tangkai to jok ni in ka ria an ron kal na sa heng ho hian dissertation ate atan te le an thesis atan te khan tiang khanin tuna tak hi chuan in tun din huna hi chuan research scholar hian in an mang tangkai berin ka ria chu ka hlotlin na pakhat ni in ka ria ti chuan kha awat chungchanga kha chuan in chu ka soi ang khanin engma hi ka ngai sak lo kha tiang lam kha amai ro chu kumtira khanin kan principal hian min kowa ithil ti hi ro pui ema award thi mutlak ni in ka ria che idil ve te angatia ta po chuan ke phe chuan in ati chi lowang ka tia ka du lo ka hniala amai ro chu dot kan soi don lo anin ang tak thil kan ti don chu wang chuan in iti hi tha in ka retlat atia kan school chu voi ni min kawna kan school hi kumthar chang hi somni panga hian silver jubilee kan lom dona hemi hayar bi ka hian chumi silver jubilee lom ma hian in kan school hi awardee in obvese ka duwa atiane chu kan ni thei kher do nem me ka tia ma se khatia adu dan te le thil eng mo an soi khanin ama ka za na awang khan ka ove ta ti chuan ma se dilna kan han siama po khanin akal mang hi kan lo she lo reng ti khanin paper pathum le ka hianin zona an ron ti akha engeni a entirna an ron ti khatima yang paper hianin kan submit veringo ta chu po chu ka submit do chuang lo ke ma po chuanin kan pi khanin lo thona envelope a hian a thuna thona ni tiang chuanin thlathum chung vel kha huna omani khatiang in buatsaih na khamo ma se chu ke ni chuan kan pi po khan ala tingai lo kan blind tun lutuka wang khanin na chang kha kan thelo envelope kan thuna ka thalak passport thalak pakhat kan datela chuan hemi ka thil collect
thalak hi pali vel kan finchhuah ka tiang khanin kan va thelut ve ringota mase dil na hun chung alo to pa chu thlathum chung vel bor kha hun alo top ta ka khanin khatiang ang di muthei oma an ngai te ho kha an han selection committee khan an han clear ta khang ke kha khatiang kha envelope a khan alo ni sia anui za thlak ang reng lutuk zo ka ti chuanin kan pi hian ron phone alo tlan phei ngal ro sen tia tiang khanin ka hre khop maya ma se ka vakal ta chu mitlai chuan ti chuan ti dan tur te le profile khami personal profile han ti vel abu lo ya siam kha lo ngai kha lo ne kha hun kan peng che an tia ka ma se ka hu phur lu tuk kha nin chu ni lai ni ani ta ka vakal kha chanulam engti ka nge ka ron thelu anga engthleng nge hun bin pe ka nga tia ma se anni khanin thotana ron thelu lan tia chu tiangin he tiang butam lutuk ti ngai na ka relo baka presa te ti anga janga press biak tur po ka relo ka te ka hnial ane in withdraw le kha ka du pa chuan ma se anni khanin thanim kamin ngai pu chu tiang tur ani lo I thil hi chu tiang kha tiang chu ania danglam tlata an tia hey kumdanga po anianga deal to dang tun trum ke ni ate po khan anianga atlang puin kan activities te khatiang kha lo ni ta ne an submit thina he timayang kan activities pi ala ma khan hemi ka thil collect ho kha an mi ta lo la ve te po anianga ti khan anorin min nor ve ne ti iti nge ngai min te kamang hi ang khop ma ya chuan ka ho che po kha kan pi hi ka phone na inui draw ka du ka vate ani mo ma se ni khan kan ti theyang ate ti khanin enge min thanem khamia ngai pui tla ta wang khan kan pi ka za wang leo ani ni na taka chuan ti chuanin nei kan u te press nei kha an lo lo ve boka an ni kha ka zuk rila an ni ina tiang khanin thanem min ngai puya thei pa to pin zan khotai rek thlengin kan han ti ta a ti chuanin enge ni keima theina le keima chon ti do nila katlin lowang ma se anni home thanim min ngai puina awang khan tiang khanin ahuna tiang khan tho tan ni chuanin kan pe thei ta sama thian tena chu thlathum chung vel bora anin buatsaih hun thol taka thlamuang taka anin buatsaih kha ke ni chuanin ni le zan thuma tiang khanin kan ti ta ne a hau tak angreng khami kha chumo amai ro chu pathian tran puina zara min pui tu min pezela ti khan kan puitin ve theita a kan be sei phak lovin ti hian award ti hial kan ni chhota bawk nen khan abul bera chuan pathian kan ti lo thei longa chumi do ta chuan kan principal thanim ngai na ani le angatin min boi pui tu te chu ka u te chung kwa mo anni ina min boi puina awangte kha anianga keima chu khuta ani mai a to ber ka ni keima chu romani thil hi chu ti me yang puanzar te hi thil no man ni lawa ma chu ka ngai de vedana chuanin I tho puiten in na tho chat an sia a khamizar khan ti me yang mo ma na du lo chung poni la hetianga award dong theile mi puite sia ta in hanin pho chwa ke chu lom ka tia a dong tur dik tak poni dong nin ka sia ti chuanin I zon na top lampang kan hnai don to nga kan ram zirna I ngai poimo le poimo ni ai shat min shilla zirna konga hi chuanin zirtirtu le zirlai te hi kanin tluktlang katia achan chu zirtu kha chuanin zirtirtu ina a lecture ringot atang chuanin thilro pui tak kha chuak thei bik lowani ama kha chet ve anga ya chuwang chuan intirnan mai ka zirtirna konga chuan mi siam sa not by heart ringot hi ka phal lowa tu not ma hi in ring tur ani lo ti hi ka thupu ya ni pakhatna chuan achan chu naupang chuan an thluwa ka chenge nge tur ani kan zirtiranga kan shrilanga ti chuan an thluwa ka che tur ani mi he tilaya zirtir tu pakhat thiam takina a not siam sa a by heart ringot khan atan pakhat ma omje omlo exam na atan chi atana poimo chu ai chuan ahmalam huna tan enge azirla ya kha athiamem quality ane yam ti kha apoimo ber katea quality nei lowa zirtirtu na te atlang puin kan ti te ang zirtirtu na hi sarkar na chuanin
a hu ho kan lu huk thei na te lo ni ta atima yang ngai enge tam tak pos angai ta khala ya khan in zirtirtu tam tak qualify ve thosi an mark si ta chuan ma se an ma ni quality nei mi alo an subject a khan khatiang kha om ve the ni chumi ni awang chuan no pang chuan quality nei nge nge tur ne quality anei kha poimo bera heta mark si tha anei te kha chu result tha anei te kha chu du thu sam ni ma se a result an thawak ma se ama quality nei chuan si lo chuan omzia omin ka selo chumi chu no pang te chu an thuak a che turin kan zirtir nge nge tur ne tin ne kan zirtir na hi ti mai chi ni lo achan chu mishing nun khoi thila ne entinan health department le education department hi chu ke chon ka da sang bera sarkar na hian kan ti te ang mo achan chu mishing nun an hmalam hun khoi thil ani awang khan kha apoi mo lu tuk chu wang heta zirna abula dik to lo chuan a lera lo thuai chu har lu tuk to chu wang chuan heta abula tangin dik takin kal chho tir ta ila hei tak hi amizo nol pu nam ang po in apoi mo lu tuk hi kan hrefu lo deuh thinim ti hi ka ngai tu fo thina chu wang chuanin apoi mo bera chuan quality education kha apoi mo ber ka tia hela ya phofuak ang thil te kha chu heta number 3 vela lo umro se chu wang chuan no pangkha quality nei in kan zirtir chhuah kem ti he kanin en na tur ber ni in ka sia ni etro mark sheet hi ngai poi mo thina so pungin quality en nei lo chuan ni zela khan na an thona omzia kha omle don lawa quality education chung changa khan soitor tam taki nei ka ringa khami nang zona kan zo lo che mo khami ba ka khan nang mana hemi chung changa emaw soidu shim nei chang kha khami se sabela soi du chu atam thei ma yang amai ro chu kan hun te atlema kan zirna kal phung shim a hian ni hemi entinan ke point hetiang anga mizo thil hlui kan kolek vak na chan te po hi kan mizo nun phung tun la ya chuan kan culture kan tradition le kan culture hi kan hreto lo ti la tun lai thalai te chu an ron har chuak le to zo ka khatiang ang te kan mizo nun phung shim kan khotla kan ni tin nun phunga hian western culture hi kan ni vek to ne chumi ni awang chuanen kan mizo nun dik taka khano pang hian shele se kan pi le pu te hian eng angin nge hunan lo man te an survive dan te hi angai nom lu to ka ne chuwang chuanen a hun lai mil zel khanin hemi pathian thu christian na kan riat ma point pathian ina an survive theina turata na man ruwa alo pek te tima yang khatiang ang tele thiamna an ma ni alo da te hi heng an man ruwa tang te hianin na satakina hmu the yani heng hi atui om katia aphur om thin lutuka de heng hi kan mizo nun phunga kan lo man thina hi kan mizo to phot hi chuan shethar le ilati hi kadu thu samani atin kan mizo enge thil hlui le thil thing lutuk soina atana keima ni nge kan hanin te khin thin te I thing lutuk izo lutuk kan hanin ti angchi te mo khatiang ang izo lutuk kan hanin ti chuanin lom viau om ani lai kan thil thing soina na kan mang lutuk thin lai te hi ban sanila ka duwa hetiang angchi te le tin kan tong thasa kan nei pa ngai sa te hum hal ram mila tun la ya kan hum hal ta lo lutuk kan ti don nge ni kan ngai poi mo ta lo ma thin anga he heng te hi siam that thei ni se tha hi katia soi don chuan soi tura tam lutuk ma se hunin min dai si lo khang khai du tok phot ma yang ni kari ro lo am chu subject ni han zirtir la tui ti taka hetiang nen materials chatak nena han zirtir thei vek ni la achadon hian ka sia hetiang materials ti shang ilo khom te nang ma student mo te mei ba ka research scholar shang ina aron mang tangkai te kha alom dia ina thote pathian in mel som je se aya thok thil pakhat che amo malam hunatan amoi lo po ani mai the ma se thanim ngai na tangin kan ti teang zirtirtu chuan a zirtirna konga atui turani a zongjong a pe turani ka soi angkhan mishing nun khoi thilani miaw wangin chutiang anga tuimi alo hlo mu na atan chowa zirtirtu na thok ani chuan bangam ro se ka ti ke chuan achan chu kan ram le kan nam hian atuar lutuk he atuar thei lutuk chu wang chuan kan zirtirna konga hian kan na hi number 1 a kan da turani chu tui takin
tin tui tak le kha thanim ngai na atanga riat chian na ne na azirtir chuan atui lo thei lo ama khan tin no pangpoin an hlok pui lo thei lo chuwang chuan zirtir tu chu a zong zong in a in petura ne azirtir na konga chulai chu war takin ka soi du ne chu ni e nangpo tun ai na sa zo ka mole chale zwala ilo tho theinan du sakna kan hlan che a voinia he in kom na hun thatak mai min pe a kan malam kan program malama khanin award dang te kha kom na hun kan lo nei to in teaching kal pui dan te in enton tlak tak zeta kan chuang chewa he aya tha le zwala na lo thok zel tur pan du sakna kan hlan cheu ni lom kalome